Shing lang tlang ziak tu Jesse pachuaw bung rukna Furpu liamin favang hun nuam tak may po alo her chuak le taring may Tho palama na tho tu trul em lo laya niya An oleng lom lea Pasal chale ram vachal do te chu saka tur zongin an ram chuaka Zan nga lai te an phang bo chin Tlang valin nula puan ta an rim lo le An thing phu tur an zuya O len chu na chule Na rum an thok ngai meu lo ati thei o me Ni len tlang kholama ve thuni ro chuan Lau ru ma chu khuang choi turin ain buat say na sa to lea Nula le tlang val po an ha nangiang renga Ma se tu ma phun mo le shom ti mel pu hu turin om lo Kudu vang tha tu ka hun nuam le limon si hi an tang chuan thil dang om lo ve Sa thing zar le Trong bu den te hei chu nuam an tia Lim takin ti tu chula piang mai chu an ti bor ringa Ha mel pu hu tur an om ngai lo Lau ru ma khuang choi cham ni chuan nula le tlang val rualin Ma sa thum lai towa Sa thing an lo zar ro to chu an vapura Tin himi zan hi Sumden zu in zan an ti boka Leng len hun vela Ni len tlang khonwa le tlang val rual ta chu lau ina chuan an lo lut zuta In chung khat latin an chuhul tamaya Mi pakap kara mei chi an chua Chu ma yan ti chin Sumden zu in zan hian tlang val to ngai ber hena Choi moi na no pui an hlan chin ani Chu tiang huna chuan anei to pa thu lova Valu pa athu ber to chin Chumi zan po chuan ni len tlang khotang val ji nga to ngai ber Valu pa tin aru ka an lo than lok diam to Sang ku nga chu Valu pa zam ku nga chuan no pui han hlana Ani sang ku nga la chuan in thasung tak chung hian Choi moi tlak kanilo Kaphu lo ve tin alo nar fiama Ma se zam ku nga chuan Ahon lui tlat baka In ma chuan bidang tu main Zu kan in lawang ati tlat may siya Sang ku nga po chuan Chang zovin ain shetalova zu chutle mahantim leka Valu pa nga chuan ano chu akir le tanghala Chumi huwa zu chu Hai lengin an sem chun zom tanghala Lalin chung dum say zet may le Zao pu mea chuan Ni len tlang khonwa le tlang val de chu In kar thak chuat hian chak le thang lama an chutlara Anin ep tuar maya Khuang choi thavang lai tak maya niya Van zo la chuan a eng no ruay maya Khuang pui ring em may hi Pathoi zai thiyo mina benga Seki tung tu le thakshil tu tane na layan oma Lasak pa chuan An soi dupa Chutiang huna chuan khuang beng tu ti lau chu Nu emo pa emo an tel ve ngai lo Nula le tlang val chiao an ni tu rani Zan alo ria Zusem tu te an zam a chaboka chen khat chu an rui chan der toa Zai la chu an thiam tu tul emo ti emai tur hi ania Meng phal po anom to lo An chin dia rama Ti chuan an dan pa ngayin nula in tlang val an choi chava Chumi nu khova don lama Nua ho chu tlang val nan choi lea Anin thakwal zela mi pakhatin angai choi non le thei ani lo Laun pui puyang sak nin china chuan Nua le tlang val in hmangay na lam hla an vor kathunga Chak lama mi le thang lama mi chu banin anin zap ton suaw maya In chong chi ne in par kan tla ne In siya nga arang kan ngam tae ti in lim takin an zaya Nula zai thiam onem damrei may le Val o fan vung hur may kara Khuang pui le seki rin chon buk may chuan An thom shepa kum lama upato to lunga tilengin An vang lai hun an shechuak vang may ni Hemi chuma lau ru makhuang choy hian ninga ngota oa Ni tin sial pahi le vok pathum an tal ziang ani Araw pui ngiang renga Ni len tlang khomi pui te po Hemi chum ang renga an lim ni le lumurual ni hi alom kher om lawange an ti hiya lani Tui pui len ang maya hun liam bek zel chuan Lau ru makhuang choy ni hum dar po alo her chua pui ve tange nge a Zinga changin nula le tlang val de chuan An hun limom tak chu ren tak le am tak chu nga
man an tum ril ru theva lalin chunga chuan khuang pui nen an zai buka lo mual lama la chuan no pangin fiam thom le fatoro la in chon pol noi rang boka an lalpa khuang choi zet chu an hlim pui tlang te nuwa le tlangwal tan chuan an lalpa khuang choi top zan chu au yom le zual bik hian a langa fu le thalin then tur wang pui thotir ko le moi em kha kun pui su la lo ve le te zet lo chuan an tong le to don lawa chong bu den ni te le sathing zang ni te khuang choi chan zan te kha an ril ru mi thla mai an lo chang zo ta tho malam han thia chuan bu te chu a eng huau to a an hmaba ka na tho turam chuan an ril ru alwa tel lo thei to si lo em chungin an lo pa khuang choi ni hung ber chu an hmang liam ta ani chumit lai ni tla turin ni len tlang khua le a hual vel tu zo pui ngo ron chun sen ru mai chuan lung atile ngang ani ange nei chong run lung tu chu keima ani chal ngeng rau tha siali kan oina run hi kan langai do mange khua rian tin an zai vong mai zuk nia an lo pa khuang choi chiak tu ka tangin nuwa le tlangwal te chu bu lu chu in an man khel le hnala lo lama an liam be duak to a na thoi ro har sa an vati kher em thing far zan te sathing zang ni te kha an mit thla alo lang nan la iara an benga la chuan khuang pui le sekiri in chon buk thom te chu acham rang mai si walung leng thang khat phei chuan na tho zai po rel hei thei lo le an hun liam ta nga in an in dom kun vong mai ani hun le kun te po an liam ve zela thin del lo lung del lo na fam chu ral that phunga po alo thang lian ve zelin tuna azet chuan ram tang ro lai alo ni ve ta hial mai apa ina hruai hrat boka ram hnuai han chet vel te po athiamin sa zeizia chenin a hre hne so to hle a sa hnu chui dan te sa pui hliam thu omzia te chenin anin hril ngun mal vel mai ral hlia chuna fapahne na chuan taya nakin loka chuan ral beina te po ila tel ve anga chuti huna chuan I hmel ma te chunga poisak nei lo le nun rong takin chengai suang che pi le pu chena ral beinia nu ngau chunga kuthak te leido mei chimut pui te hi an du ngai lo tin salman te chunga nun rong taka khosak te hi thil thiang lewan lo ngai kum khua thinani sapui beidona man rota hriam chop te chofun te hi ti mia lo turani tin ayu pa te ma samit mu kher te roi thena sadap dun te hi thil moi ani ngai lo ve ru chuma kholawa kal le mi na len te hi mi chapo zia ani ngai I huai sen na le chakna te chu chapo pui ngai suang che em kima ayu pa te thu ngai chang thin la valu pa te mit mei veng rurana om tur ani ngai e tin thu thatin reng a hril mol thina hei hian ral that phunga nun po akai hruai na sa hle ani ral that phunga chu apa hung zuin lo lama a fe ve tlut ranga a thian te nen po ain kom kha ta hle mai sai ngu rala lo fa pa nia lo an nei ve ngai bok si lo deng rumani se thia deng fa pa lo ni le zela hual chung an hian ain kop tam bera ani po an chung an rual e meya ral that phunga ang em chuan a tul ve ngai lem lo a thian te ho hian a chang in an kan fe pui ve zau thina an khosak ain chen lo hlom e ma wang ro chuan ral that phunga chu a thian te laka ain thlasung ro veu mai a thian te zong an du hun an ram chuakin an du le ina anum ha dam der reng theya phunga e ro lo lama a tul ni tin ve thum sia a chang phei chuan a pa nen rama an riak bo wang thin phunga chuan hrom tina nei hran lowa a pa chuan silai hman dan te a zer tirin a chang chuan a pa silai chu a ram wa pui ve fo tamai silai ne na ram hnuai han wa vel tho chu nuamati zong tak mai ani boka an tru lo lai te ani hi chuan a ram wak reng thina
sa ero chuti takin akap theilem lo saka lam ai ma in silai ne na ramwa chu nuwa mati wang shim shim ani zok ma a vashit tele satena do te chu akap ve nual to mai sachia kai chinero alaka phau lo thunga salian thamchin hi chu ram huai pilril tak taka lo chuan ka tur an om zen zen lova apa la in an lo waw vel mai maya lo chuan ramwa aphal bok si lo ne salian tham alakap lo po chu adem om shan lo ve eng tika emo chuan thang te po ala chua ve ma na le lung tian kholama ve thungero chuan borok do om lo takin alo tlak buak ve mek thunga khatia lian bum te ruala san pialang khuwa han lut le ta chu ama lo phutu te chuan mak an tin an bor lui maya thilom zia te an zot supa san pela tam po han chan vek sian ni hek lo le lalin lampan chuan an chho san tangut maya mi puila chuan an zui chho du la mi zong in san pela chu thidei to tura ngai veka chutia nungdama aron ki le ta chu mak ti lo na chi po ani lo renga chen khat phei chuan tharon in lak le mo an ti hial renga ni how kip me point san pela hmela han hule chu lom na in mak ti na an sa jok o me san pela hmena chuan pasal tha lu sei ho ku tuarin in thi zo vek to tura kan lo ngai man hiala sin enge thilom zia ni ngai le ti na lo zot na soka san pela chuan lalpa lu sei lal khan thudik zong min shu nge mai taka asoyang nge in thi le da te po kan ron phur ho nge a ma se kong laka van do nei min tlak buaka kan zinga keima chia hi dam kho chuak om chun kalo ni ta ni hi ti in an thil ton chi sang chu han shil veng hal mola how kip chuan avamak ngai ve chu tiang thil te chu alo om thei ngai ni mo ngoi ro I thla huwa la ngai do na ni chu ka pasal tha te thla nan le I thla huwa la ni pa fomin ka se chal hi ka tal don ni atia heti lai hian pon lama mi pui an ji hut to a thilom zia hriat an chak e wang chuan how kip chuan san pela chu mi pui te hna thilom zia hril ve mai turin a han tia lo in a tang chuan lian mung te ho ne na in zui chuaka mi pui chu an lo ngoi hnal thua pa san pela chuan pangen ngoa an thil ton le a thian te zong an thi vek thu chu han sei chuak ta chu thuan han hriat meu chuan mi than khat chu lung che takin an cham hal roya tuna chuan be sei na chete an la nei ve chun po tuya lei hlum ang hlo anita lung che takin an chap tlok mai ni ni tampo ala liam lovange lung tiang khuwa chuan thil mak tak a thleng ta fo mai a fa sabera no pangpon to pahni chu an bo ringot maya khotlang in mor taka an zong chung poin an ruang tak nial po an huzo talawa chu to tang phei chuan no pangpon to ho fa lo mo mani ya atla fal do te chu an bo ta zo maya a chan la an hre thei der mai si lo heng no pang bo ta te hi an sul hu tak nial po mu tur om lovin an khuang cher bo hia zela an ruang tak nial po an huzo ngai lo lung tiang khomi pui te chu hlo na in an thawa amana mani ya tla fal gan po an om ta meu lo how kip meu po alung ngai ta hle maya lu sei al pai na thi dona an chia alo te kha a hre chuak le ruma kha lu sei al pa an chia kha kan chunga alo tla tak em mani chu le ati riu ru chan ta rau mai le lian mung chu ai ngai tu abual ngai mai tun ma yan khwa van do na thleng thrin te chu a han ngai tu a chet thrina tu emo chu a rin hlelani ma se an rin hlel pa ber la chu rin hlel omin a khosangai bok si lo chu ti ni se he thil hi tu ti nge ni ta ang an lo pa na chuan tu emo a rin hlel thu chu a hril top mai do nam niang fin fianga eng ma nei si lova an lo chuan a thu soi chu a lo oi sak ve kher do nam ni a ngai tu na te chu a bul nuai rang mai
san pila nu pui chuan a pasal om dan le kho sajia chu mak ati ru khel mai nie san pila chu zan lai a chuak ta fo mai a kho ya nge kala enge avati chin la chu anu pui kianga chuan a soi du der bok si lo trum khat chu anu pui chuan engwanga zan lai chuak fo nge ani ti chu a zot ta phong mai a san pila chu anu pui chu rum zetamel pa in noi chia u hriat ve tur om lo itana tangkai na nei lo thila i ri ru lo ti boi ve du suang che tin a chang fi thamak mai a anu pui chuan kan khua no pang an bo fowa nang la chu zan la ya i chuak ji a bok si ka hlau hong ve thawasin a han ti chuan a pasal chuan in tan eng ma lo tur om lo no pang ru bo thin tu hi kaman chua huna chuan ana salo vi hawang tin thei hinang pein sharing ang che thenam khowang te kianga eng thilnga i soi chuak tur ani lo tia san pilan pui po chu angoi zui ve ta mai boka a ve ru ro anuam lawin a pasalom dan chu a ring hlo ru tan ta riau mai ani modu khung mai hwaya chuan anga achawin alo wak naka chulai hun chu khoilai nge ti po a hre hau lova ma se maktak main chu ma pui chu alo khosak hret to na ang mai hi ni na hretlat loi si mak po atiri ru hlea helai huna hian kalakal ngai ho si lo engwanga ka hriat hnu ni om taka ka han hriat chu ni le ti in a phun chuak sapa chuta ahnung lama tang chuan mei chhenui ri hi alo ri chuak phuta chu vele tlangwal chu rang zetin a in her ngal zoka novalai takle hmel po za pu om lo tak hi a hnunga chuan alo din hman reng to a tlangwal chuan mak ati hlea thomen na a hrebok si lo eng tikar khan nge chu nu chu a hnunga alo din hman le chu nu chuan hlim hmel tak hian alo nu iver vera ma se chik taka lo eng tu chu om se anui hmel phena lung nai na in thup ru chu an hotel nge yang le tlangwa le ro chuan mak ati ema wangin chu nu hmel chu alo chik hran pa lem lova mak ti hmel takin a eng vung ringwata roi fe huwa tlangwa chuan opa ngai tak chung hian tume ini a helaya hian enge ti na han zota a bei sei lo tak main chu nu chuan vunga inu ka ni asin ning hreto lom ni ti na ron chang tamaya tlangwal chu a phuzoka a ma mai chading chu makti hmel zet hian kanu moi nia i hre sual ani lo mo kanu chu ina a rengalom ka hming po vumani lovin ral that phunga zo ka ni e atia chu nu chu a han nu vera tlangwal hena chuan ka hre sual ani i ringa mo kei hi inu dik tak zok chu ka ni e tuna inu sa chu inu tak ni lovin inu hron zo ka ni asin i hming po ral that phunga ni lovin sang runga zo ka ni e ati ta deu dewa tlangwal ngai tu na chu a boi tu mai tuna anu ni nge alo hriat hi anu tak alo ni lo em niang chuti ni se eng thil nge enge om zia chu ni ta ang le chutia alo in ngai tu a boi hle lai chuan a hma mei chading bok chuan itan chuan hriat thiam harin mak po itin tang tiro ka hre thiam khop mai che khati lai kha chuan no sel mai ilania engma il hre thiam phave lawatin ani tuna ro chuan tlangwal ilo ni ve to a inu le pa da chanchin dik tak hrelowa i om hi ka phal love vuma nakina kanin mle don nia chuti huna chuan engkim chiang takin ka hril cheanga keile ipa phuba mai ni lo ichipui te phuba la turin inbuat sayang che atia a hmu lai rengin chu nu chu boruaka chuan a tham ral ta ria ya phuma engti ziange iwa room na sa ve tin apa chuan ambutu lai chu aron soi noka ral that phunga po chu a har chuak ngal hlol mai ngopui hwaya ni lawin an thlama apa nen an lo riak dun lek chu ni in amu mang chu mak ati nge mai engkim mai kha atak ang vekina hresia apa la chuan makti hmel zeta eng vung pa hian imu manga hmu inayam ni i room na sa siya
ka ngai thalawin ka kai tho tangot mai che ani kha tia phunga chuan amu mang chu pa hena han soi chua tum man u ka ma se amu mang mai han cha ta khu pu hlei chu ni chi in a hrele si lawa apa hena chuan kamu manga hlo ka lo hu pe ka lo mole ti in dot a hril tangot mai ani apa chuan alo ni tak chu mole mu manga hlo do hu chuan kan room chuak du viu renga sin hei khop awa tre to ania tuk chuan tur ivarel don am niang kan tru wang lai ani boxia ma taka na thok thei turin loin ma khwa lok po sual om lawe atidap dapa phunga po chu rang takina tho chuak nga la mei te chemin chatui tur a chuang kai nga la apa po ri lo te a ron tho chuak vein an vào lui lampan chuan tuium nen a chuak zui ngal thara vok niak zon tha ro phing pi siau su seng le vai hi te kara an pa fa chuan lo an thau dun ngata an tho ma a zau tham ve bok nen chuwa chapa lo a har le zel boxia an tru thei hle ani phungala chu ram tang ti ani boka tho ma chum changa ringot po zia tu le hriat tur ala nei nual mai chhum cha fa khun om vela an pa fa chuan tham lam panin an zui phei naka bai te chuangin muang marin cho an fak duna an betam lo kher mai phunga chu ngai tu anei ni om tak hian angoi le vung thina apa chuan phunga engei ngai tu ingai vung reng chule kholamin ilung an len deuh to zawk em ni na chu zual pui hian thok zawila khua kan ho ve to don nia inu po alo khoharu to ka nge a han tia phunga chuan han ngai tu em po ka nei hleinem kan chu he sia olen ma chu riak mai la poi ka ti san love alo ti thuaya avil ruwa ro chuan zan lama amu mangot chu angai tu rau thunga hun le ni to lo he liamin pasau tha te ha fak fawang olen po alo he chuak le tarang mai ral he chuan olen lai chu chuin phunga te thian za ho chu ram huaya chua pui a ril ruk dewa athil tung chu a fa pakianga chuan han soi chuaka phunga chu a hlum kher mai apa hena chuan kapa ram chua te chu ka chak lu tu kalom ka thian te po an phul ngot ta veang engtika nge kan chuang zam engzat nge kan ria don tin azo zui hal mola apa chuan nak te pa kan chuak anga zan thung vel tal chu kan ria po ngai mai theya chu ai rei po chuan ni ma na kan ho tin ma le kan ho ma ti na ni maya atia phunga chu a thian te som turin phu tak chungin a chuak zui te thuaya deng ru ma chuan phunga khoilama ngai kan ram chua don ti pa chuan a hril chem kei chu si pui ngo an tia son ram chua kila ka ti e sa pu an tam he ni an soi he sin a han tia phunga chuan khoilama ber nge min ram chua pui don ti a soi ho lo mai si pui ngo lama po ani mai the si pui ngo lama po ani mai the alo ti thuaya sai ngu la chuan tumpang mo sai chal a ho po khan choka tun thei ang chi ang nge mai kha han ka plo ila tlai ni nem hun om vela khu han lut la ila kot chho atang nge mein la do han chan wang ila lal fa pa ni ai chuan ka thang dai jok mai a han tia a thian te ho chu an lo ni dar hloma deng ruma po chuan an ngot mai la do cham thom hriain tu te mokha zu tui tling thlum thra faran mai nen kot chho lam panin ron pen thlok mai sela mizi nga mit min han siai khum sak sela mai la tokin min han mel ral thin boxe thia deng fa pa ni ngot ai chuan ka thang jok fe o me a han ti ve me u chuan an nui dar hloma bol lian ale hwal chunga te ro chuan soi tur an hrave me u lawa an thian te khabeliam changin an lo nui khi ve vur ringmata phunga chuan ngoi te u ram chua hi lo om ve deuh mai ania doi zep deuh tan chuan lo tura tam thei viau o ma chin pasal tharam chuak te poin thil mak le lo om tak an tong fo thin zuk nia a han ti chuan bol lian a chuan
rang fashion mai hian si pui ngo phei sa chu an choi sang viu o masin ang hming choi chan ber po si pui an ti mai so huai nei an choi thina nia sa tam ang huin hlo tlin ro a har viu ani ome vom aya pa da po zan sari zat riakin an varam chuaka kut bongin an lo hole rangat ani ome an soidan chuan sa hu chu hun tim maya achia dep dupa ma se ka tuman han chan ne chuan saka tur eng ma zom lo mole an tia lom ti in a thil hriat te chu alo soi chuak ve nga la hual chunga chuan ke chu huai ti vel hian tak tak po ka ring lo ve alo ti ve nanga deng ruma chuan tak takele si phei chuan huai nei in an soi fo thina lom zolbu ka upada ti hi han ngai thave chin ma te even ai tam ma soi turan hriang ko oi lo ti ngot chi po ani lo a han ti a phunga chuan a chutulam chu i du tok te angu nak ti param chuak tur kan ni sia zanin chu i leng am deuh te angu ti pa in a han nui zui thoa deng ruma chuan mual veng lama ro zami kan han rim don em niang alo ti chuak zawa chu vele a thian te ho chuan phunga chu ro zami nen chuan an dem fiam ha la sai ngu chuan e heu phunga chu thian te min lo thin mun tom hle mai ro zami la a hmel thana sa mai sia ivan nei bik te a han tia deng ruma po chuan anau chabom la khi alien thana sa mai sia han phung tlak so hloi chak om te ania a han ti ve meu chuan le a thian te ho chu an lo nui na sa kher mai phunga ero chuan in ho e mai ro zami te zong ke ni han chaw rual ani lo ve thian pasaya hian han hel chin se ka tingot mai alo ti ve thunga zan ve te lo hun don ta ka chuan a in chen dar ta ria phunga po an in lampanin a chuk thale naka a thian ten ro zami an han dem bel khanuam alo ti rovia wa ma se ro zami te chu khosa thei tak le chung ko zom takan ni sia atan chuan han be se chi ni in a hremo si lo chu lawa an lo fa ba sai ngu ra hian a ru kin a hel de ni na hrebok sia ani ai thot chuan lo fa pa nge chu ro zami poin a thang zo ngeyang le tum tok leng an piang ve e mang chu ti pa in anin lampan chuan anui thavur vura phunga te ram chuak tu chu an phur boka an hel hol na sange mai pasau thanung zuwa voi khat an ram chuana tur alo ni chap bok nen an chung te tak poin an phur pu vial hlom mai rau hai hnung zui tur an ni miaw wangin ngai tu anga yan ruat lawa anai ro chu ram chuana om dan tur le thian te ti sa ringot ring lo tur te in an fa te chu an hru mol ringa sai ngu ra phei chu pa in silai te hol chuak ve do ania pasau thanung izui ti shareng la pasau thain thal an thla ma chuan thla ve ngot chuang che lo fa pa ma ni la i thian ten an ti anga piang chu ti ve zel tur ani ngai tlom mai le hoi sen ko nga rual an el ngai e ti na fui mola anu ro chuan angai tu ru dewa kan fa po nei chun te ni boxia ram chuak ve lo mai ro sa ta chu kan phei chuang nang mole ati deuh nanga a pasala ro chuan mai maya mi pa fa ani ti hre che lo fa pa ti wanga ina tom sen reng tu ti na ni chuang thei nem ka fa pa nge mai hian sa sang lu ron hon se ti na kala in alo ti ve thunga an hun ti amalo then chuan phunga te pa fa chuan an thian te chu kot chua an lo ha ka deng ruma le bol le na po an lo lang thuaya deng ruma chuan silai a ron hol chuak ve boka a phur mel sur kher mai reivak lawa sai ngura le hual chunga te po an ron thleng ve thuaya sai ngura chuan a pa silai thazat mai hi a ron hol chuak ve boka fungki khatra nin silai zen le amu a ron pai boka angai that mel hi mai chuti an kim ta ka chuan kalza in rel tan ta a ral he chuan silai mu om lo chu kholam hoin a han ka puak dura phunga te thian ho chuan angai na hriat lo mel phunga te thian ho chuan angai na hriat lo mel kher mai hual chunga chuan paral hlei tinge silai khai ka rangota ti na han zot he hoa
ral thei chuan hring ka hnawl ani kha hring hnawl awm zia chu ram huai leh khaw hring lam chi kan ram chuak tur min ti balha van doina min thlen thei tu te hnawk kian na ani e tin tha takin a han hrilh fia deng ruma chuan chu tiang lam ani ti ka lo hre hau hlei ne ram chuak tur in ti theia chi khate mo ka lo ti mai sin a han ti chuan a thian te chuan lo nui hama ti chuan an tum ram si puinga lampan chuan a in zui ta dia ni atla don suar to tia si puingo chuan thleng ta lui te kam hun ram chang lai taka chuan ri abu kan suala ral haya chuan an ti tur theu te chu a han hrilh zunga ka thok tam lo be ka nge ti ni om hrimin an cheta zunga ka lawa ri abu chu an sual zo ta mai renga a thain zan ri tur an boi puya midang in thing ro an lo foma ral haya puin phul ruwa phelin tuilang na tur a lo boi pu ve boka zan ri anei khan meu chuan an om nang pui hlei chu a thim cha mup to a mấy bụi ăn chép lúa xa lệ thiếu đăng lạc in viên nan ăn tiêu rồi đấy anh ra thế chuan mặc tu cả sai ngua lệ đen rồi mà tên nền sĩ tràn tu căn ven khí thải yang à phung at chuyện đồ nên buộc ăn lâu hoặc về thung ngang tum pang ngắt cả căn tu mang à thấy sam chuan sát theo thâu mấy là cả in thal thả xuống châu tin ngô bụi hoa hi chuan thom chỉ sang sét tu là tắm chỉ nè à eng ma lau tur phei zonga om love mi pa fa dik tak chuan lau kan nei tur ani lowang thian te a in phat san ngai lo ti hrengreng ula eng anga din hun hlo oma po in thian te in tlan san tur ani lowang ti in a han hril dapa rei tak meng lawin an mu ta thuaya a thian te an mu thil vek to hnuwa po bol lian chu ngate rep ang mai in alameng kar maya ngopui hnuaya thom chi sang awang chuan một thil har sa ti hlea eng mo hleka chuan a phok hru zela a thian te chu a han en thina an ni la chu thin thidua in an lo thor sak mai sia a ngei ru anga reng zo khop mai a topa chuan a hriat lo karin a lo mu hil ve tange nge a khowa chan tir fi a lo ruwa ya leilung alan chan de ti in sai ngur chu a thau ru thema a thian te ti har a hlo em wangin thom dim ta viau po ani renga ma se pasal tha na chuan thom chu lo hria in ral he chu a han khu khara apa khu thoma phunga po chu lo har ve ngal thuain rang takin a thau chuak zui ve ta hala deng rum te ro an la hnar kuk mai sai ngu ranen chuan tuk thuan turang boi pui mola ala ma em wangin an om nang pui phwa ala ma em wangin an om nang pui hnuai phei chu ala thim deuh khunga zin kara chuan boruak po avot phian mai tuk thuan an pei fel meu chuan an om nang pui hnuai po ni in aron chun eng deuh roi to a deng ruma po chu phak fe aron tho chua pa in sai ngu ra le phunga te lo chemol mola mu chuan he nang ni pani chu min tho khal man pe ka ni mo ti in a han nui vura phunga chuan in rong bo sa ai ka tum te ani chuan sa po kan chang man nang le alo ti fiam ve boka sai ngu ra po chuan ila thau tlai big le tuk la ve ti pa in bol le na le hual chunga te mut na chu a han mil rala deng ruma po chuan an ni ai chuan kala u hretani hi tia nui sun chungin a thian te chu a han tlo zota thoro del thum sai tumang mai tun thlenga in la na rik bur chu le a han ti zuya hual chunga ron thau chuak chuan deng ruma hena chuan khatia min tlo ovak kher kha nga yem ni nak tu zin chu ishave khopang a han ti ba ya deng ruma chuan a ve mai mei che chuan o zolbu ka po a thau tlai ber ini tuk tin ani lom ni khoya nang hian min tho khal pi tang ti pain a han lui zui vela tuk chuan wei kham hu chuan ra he chuan vein chu kam buk che vel hi ka han fang kwalanga in du le nang ni po in vak dar ve don nia ma se thlu tuka chuan kal lo la ngo hi a cha thae ma bo pal mai po thil hlo omani a han ti dap dapa
ti chuan an chevel ram chu an han dai dar dewa pasal thana zong la thlen lo na ram ngo cha tak alani awangin sa in an la bo hle a sakhi sanghal le sajuk nu tharlam fe fe te chu mu tur om chuk maya lo tling ngei do na in hriat na an nei wangin an phur tlang kher mai thal han thla mai po chak om rum khopin sa po an thong tlan min viau maya ma se pasal tharal hleyan tumpang chal ngei kan kap don nia sate nau laka chuan thal tha lo sha mang cheu ti na lo hril lok thlap to a an ho tu le khai tu ber ral he eng hel ber chu tumpang chal ram nei chin ani miaw wangin sadang chunga mit an len lo ani ber mai an zongil ruk ber tumpang chal an hu tak mai lo wangin cha chhun fak hun veng venga ngol danga kai an rel ta zoka chu an kai na tur ngol chu an ria bu ka tanga hadeu fe ani wangin ral he chuan ria bu khi kan sun mai don an liang nge ni pahin bu khi lo hak jok mai do na han tia ria bu khan sual that le kherai chuan ti in bol le na chuan keiman bu ka lo hak angai aron ti chuak nola ral he chuan i hlau lo wang mo ma ni chau chuan ingai tu am deuh mangai a han tia chu vele phunga chuan kan pahin kan lo hak angai a lo ti vata apa po chuan ole phunga le bol le na te pahin bu khi lo hak sila midang zongi ro chuan min zui thun don ne a han tia eng thil nge an vaton don ti hriat ni hek lo le buk ngak ne na chuan silai pakhat chu thlawenga hnut chhia thai nun hria deng ruma chun silai chu phunga hne na han bek pa in ka silai hi i lo kol don nia bola hian a hlo mel sia a han ti kher peka bol le chuan rang zetin i hlau zo ka ni lo ngo sakhi mai hlau te khan i ron tlan cheve lange a lo ti ve saka an thian te chu an lo mi ham hloma ral hle ho chuan sai ngura deng rum le hual chhunga te chuan tumpang chal che tlat na hun nia an rin deuh te chu an wal hru ta top mai ani thui ta kan kal hu in kor pakhat mun hnong deuh rai hian thlenga rei lo te thu cholin anin phi hara chumi hmun atang chuan in sem dar le chanta a chhuah lam panin hru thlazela dung da ruang chen vel zetan kal hu chuan tumpang chal kal khan an huta a an lim kher mai ral he chuan tumpang sial lim fin zia te silai thom le zian rim a hriat zia te le an chak thin zia te chu zoi te in a soi sapa tumpang chal hu chu thom dim thayang berin an chui chanta a chunzom le zel turania kan chunzom le thuai don nia